Manayan rut puyan Satelhi atuya ventira Nakina chuan Sakhi laukala Sakhi chuan Hotela Rut puitui hi In chuan kalen siya kang Atia Satel chuan Ekai Kay zong ka zong kalen Zau ve lawang Kabo ke nge om siya Rul pui tin lum ka lau emay Atia Sakhi chuan Ibo ke palpoin ka chan tatang che Lau reng reng su Di in atlema Atopa chuan satel chuan du veta I chuan Sakhi chuan rul pui tui chuan zuana A zuan ka len thau maya Satel po chuan han zuan vea Ma se a zuan kum zau lawa Abo ke tarup may ni Sakhi chuan a chan le ngam si lawa Tela tan bo wadro Ka hum ngam le lau che atia Man mo takin satel chuan tan bo taa Satel chuan tan chak thei si lawa Chuk zog na lum ta vak maya Saza in hi zuk den do da Saza chuan tunge ka in deng atia Satel chuan Keima tel te atia Saza chuan enge ilawa Khatia ilan chia mei atia Ani chuan Sakhi nen rul pui tui Ganin chuan kalen siaka Ka zuan kun Zau ve lawa Sakhi min hum ngam buk si lawa Kahlawa kalau tan chia ani Nangi min hum ngam angem atia Saza chuan Ka hum ngam lau tan zel may ro atia Satel chu alum leta Sazuk inte sangal inte Savom inte sakay inte Adenga Ma se tu main an hum ngam lawa Alum leta zela Nakina chuan mura in Azuk deng tadot maya Tunge ka indeng alaw tivelea Satel chuan Kaiba tel te Rul pui tui ka bokea Tuman min hum ngam lawa Katan siya ani Nang tel chuan min hum ngam karinga Kalaw kalani atia Mura chuan lau reng su Kaiman ka humang che atia At halay pui noya chuan nabiruk tir tatlata Rul pui chuan satel chu azonga Ramsa ang mupiang zo zela Mura ina lau tling don chuan Aron tling rusua Sua maya Mura chuan Chu eng thom nga ni atia Satel chuan Chu lau ka lau chu Rul pui tling thom ni chu atia Rul pui chu lau tling ta Mura nena chuan Tilte ay lau mo mahantia Mura chuan Mute su atia Rul pui chuan aring ler dawa Iina hian aniak atop siya Itukuru anyang Itlaka hanzarte atia Mura chuan atlale lam chu Ahanzar duay maya Rul pui chuan Itlale lam ka hanzare te atia Mura chuan Helam chu ana kazar thei lau atitlata Rul pui chuan Tlin talin hanti kaw te atia Ahan kaw dewa Satil may mor chu amutal lawa Rul pui chu tinrim maya Tung leng len noy leng indaw apuang tarup ani Chu di chuan noy leng zong chuan in kaw khom ta Tung leng hau po bung pui zara an fukom chup maya In bedan tu chuan An rel mup may ni An rel zo chuan an in beda tak Rul pui chu ahan ding ura Bung pui zar le lam chu avobal hloka Azara sa vafu zong chu An dar ta chum maya Noy leng hau chu lo min An ho dura Rul pui chu ahan chol dewa Ahadam le nu chuan ahan ding le ura Bung zar le lam chu han vutlak le rupeya
chung leng hau chuan ngui roya noi leng e ro chuan hlim em thunga ba khia thlo ve the wang chung leng zinga tela ma se noi leng chan chazo ka alanta awangin a thlo kha a min han en ula kalu te ka ha te hi noi leng ka ni hi in zinga tel ve tu ka ni hi ati a noi leng zinga chan om ve ta a an the vai trai an in phek be ta lui me ya chen kol te chuan pi tengal del sian tuma vate te po hian changpat man cha la lau tum ve boka alian ate mani tum tok chha chu chan hem ngai ta ke da le be lo ba nakina chuan mura chuan rul pui chu azuk ching ta noka rul pui chu chaw ta chu ta chung leng hau chuan hlim ve thunga an ho lua me ya bak chuan chung leng lama chan adu le ta a thok chawa min han en ma te u noi leng ka ni lo hi thla phu ka nei hi atile a anin be na satul tula rul pui chu alau ding le ta urura bung za chu vole vaka atyak zau talawa aka puya chuan in bang ta nuk meya chu vela mura chuan azang ru tak me chu a moi na chil tliaka athita a chung leng hau chu tak zo kan chang ta ani nakina chuan in rem nan siama an lo in ngei le ta a anin dawla khan ba kha adoi se pawangin achak tur ni a shat na pianga atil tona ani rem nu po in til na tur selawina azak lutuk chu ko e lai na swak ngam talawa puka tumbawa zana chaw achak ve ngam zuk nia